ole thlir tu te chi bai ule tunjuma chuan papillon ti thon thu ngainom le run thlak em mai mizo ṭawng thiam taka min le lin sak tu pokelal chung nunga hriat ringnan kan lo chhiar dawna mitam takin in chhiar to in kan ringa min lo ngai thlak non sak le vek turin kan ngenin kan sawm bawk chu ani i lo ngai thlatranang shem hmuna tluk luhna chu mi an tawkna kher mai ana ana lu tuka kum sawm pali chhung zet ka box sawp ani chuti taka na min tok tur chuan phiar pawh an phiar na changiang reng ani October ni somhnih paruk sangkha zakwa somthum pakhat tuk zing dariata chuan konier geri a kum khat zet kalau tan to na rip chhung atang chuan ro rel na hma a ding turin min khal chhuak ta a ka hmoi hmulte ziat faya sut thar nena induang zai kani awangin mipa ngai takmel kapu ve a kum somhnih panga chu kani to na in kum somhnih lek mel kalapu a ka hoi her atangin police ho pawh chuan minza ve dewa kalaka hoi an hawm hle a ka kut kol pawh mi an phel sak ve ani pon lam boruak chu a theng thunuamin van sang pawh chu a thiang kuka har song songin ke in sha peirisa rorel na in Palais Day Justice Day la sene a rorel sak tur te pindana police pali nen kan panga in kan thurana tang veng tu aron langa zaizirin lut turin min han shila ka hma a puanzar chen duk chu an han hlima rorel na pindana chuan kan lut ta ani rorel na pindan chhunga engkim mai chhuat phah te tukver le kongkhar puanzar te le judge ho in thuamna thleng chuan a sen duk vek ani a chu pindan chhung boruak chu nim ruai in ka hria a judge chuan tuna rorel kan tran to ang a han ti a kongkhar dinglam atangin court president le magistrate panga an ronin zui luta dar som arita a rorel na pawh tran ani dawn ta ka hma ah chuan magistrate paruk an oma an zinga pakhat chuan a finna le rem hriat na zong zong hmangin thuhre tuder atana an ron hruai helai dawr nghak tu mi sawm le pahnih te hi thiam lova mi puhthluk tir tumin a ve thlebin a chhim budoi kual vel dawn chu ani a mon martra khwa a no chi zuar roi tu thata le anula ruk sak tuwa min pu an tum ani chianna fiana tak an nei lo awangin ka ukil chu a thla amuang hle a ma che police ho chuan fiana nei lo wa che mi puhthluk an tum tlat dawn ani engwangin mo dan bo chhia le thil ti swalman an nein an kai sang thin tlat ani fiana an nei lo na in puanzari lo thofia tu thatawk nein anin soya a that tu le anula ruk sak tu kani chu hai rual lo rin hlel rual lo ani anti ani poliana ming in chalin headquarter a in puana thu tape recorder in aron kenga poliana chu shat po ka shat lo thu ka han soya ma che president chuan he thoshe tu hi ado ani iti ani mo eng aya nge dot asoyanga ati a kapu min mana tanga mu theilo kani po in rolandi petit katha awanga mu theilo nilovin he thoshe tu der hian engwanga heti taka kachunga rilro thalo punge ani ti ngai to awang jok ani ang rolandi petit hi kathat lova katha ani lo ti in kapuang ani kapu karindan che chuan thoshe tu der pa kha athat tu dik tak chu ani anga atwal that lai chu police hawin an hmu anga sumle pain emo inrem siam na thatok tak siamin ale alingin min pu thluk antum ani karing kati a chuti lai chuan kathu soi chu adik teu fuang ti po karing phak bik che lowa ma se anu kumrei lote a poliana chu diklo taka sumdon na thuwa an man ta thuai thawani kadan shemi roi habar ta chuan na satakin kata na beya ma se mingkhing tu pa magistrate chu akhan ngang silo thoshe tu atana ka man boyfriend la chu aham hai zawa achi ai che zo veka chu chuan kadin hmun ti der thawng le zwal sawin magistrate pradela finna le remshat na chuan habar ta chu adai khal zung zunga ne tu zok ani tamai renga zandar som pakhata rorel na thutluk na chu an han puang ta a ke mithiang swal khoi ho lo chu thiam lo chang kani tareng mai
court president bevin chuan ṭawng kha ding te se a han ti a ka han dinga pindan chhung chu khuawang kal lai an sawi ang maiin a reh thup a president chuan dam chhunga rim taka hnathawk tura i thu rem ani ta sawi duh i neim a han ti a thurem ngai thla hmeichhe ho thut na hmun atang chuan mi khawngei thaw a ri sawng sawnga thurem lai te tana dawhsan vonban chu ka hmer ngot ngota har sati takin ka pu sawi duh ka nei lo we he thilah hian ka thiama in hnam hnawihna ka nei lo tih hi ka sawi duh ani mahse police ho phiar ruk na thang kama ka awk ta ani maya thiam lo na reng ka nei lo ka ti trawk a mak ka ti lutuk chu ka hnu ka ula tawng pawh ka tawng hlei thei lowa thlan tuin min bual hlop mai ani ro rel na inchhung chu angai thlatu te phun ri in a thum mum a ka awki chu san chuang lovin lawi lek lekin thinlung na rum thawm lan tir duh nang ni tuikep lung te u tual that tu chung thu chu tunah hian in ro rel tu te leh in police te chuan an chawk chhuak ta ani hi an chawh chhuah erawh chu a dik lowa an chawk dik lo tih pawh in hria e nang ni ka thu hriatu te u in thin orna chu pachang takin thup hram ro u kan ti le a president chuan guard ho hnenah chuan ṭawng kha in hruai chhuak thei tawh ang a han ti a ro rel na ṭan hmaa kan thut na pindanah chuan min hruai chhuak le a kutkawl min bun tir leh ta ani ka kut dinglam leh police pakhat veilam chu an thlun zawm a a hrui a tawi em awangin luthak kan hiah dawn pawh in kan phar dun zel a ngai a min veng tu te chu tumah an tawng lo a an sawi chhuak lo na in an thinlung chuan mi an leina tin mi an khawngei hle ni in ka hria a meizuk tur kan dil a pakhat chuan min han pe a ka zuk dawn changa piangin police chuan a ban chu a phar chho ve zel a ngai a ngawi rengin kan ding that a min veng tu te chuan mi an en hrek chawa kal turin emaw thu turin emaw thumin pe lo cigarette ka zuk zawh thleng chuan tumah kan tawng lo ka zuk zawh chuan i kal tawh ang u ka ti a kan in zui chhuak ta a ro rel na palai chin chhawng atang chuan hnuai lam panin police sawm pahnih rual zet kar cheh chungin ka chhuk thla ta a kawng sir tual zawlah chuan motor lian chi a lo ding a a tai kuangah chuan thutthleng sei an lo rem that a police sawm pahnih rual nen chuan thut kan han rem a kal kan peih hnu in min hruai tu police ho tu sergeant chuan driver hnenah concierge garage ah a han ti a motor chu a nung vut a concierge garage tan in lampan chuan kan tawlh liam ta a Mary Antoinette thler tawp bera concierge garage tan in kan thlen chuan police te chuan tan in ho tu head warden kawtah min hlan ta a lehkha ṭul ang te chu in hlanin tan in ho tu chuan a hmingte a han ziak zung a police in min kir san dawn chuan sergeant chuan ka kut kawl bun chung chuan min han chi bai ta tlat mai a mak ka ti kher mai tan in ho tu chuan engchen nge an tuk che ti in min han zawt a dam chhung ti in ka chhanga ka awi thei lo ti in min chhang ve le a mahse police sergeant a han en chuan a mit me atangin a dik ani tih a hre nghal a kum sawm nga chuang ni tawh parin awm tak ka chanchin hre chiang em tu head warden chuan ka beng hriat a zawng a thungil nei ber lani he thu hi a han phuh chhuak ta a kan zawng che ho ro rel dan chu an a zo ta em ni chu le a ti a tichuan ka kut kawl chu min phelh saka thitura an thu an rem te le mi a ho te awmna mi hlo awm tak te le dam chhunga rim taka hnathawk tura an chung thu an rem te dahna tan in pindanah chuan min lainat tak chungin min hruaia rip chhungah chuan min kalh hnan ve ta ani reilo te ah katan na pindan kawngkhar pawn lam kawngkalu chung lam chhawtriek tlat thawm chu ka han hria a tunge ni kan ti a mi pakhat hian eng ni lo ve lehkha katar mai ania a rawn ti a eng thu nge i tar kan ti le a dam chhunga hnarim thawk tur a ti a atuk zinga coffee ka in lai chuan ka ril ruah thil tam tak a awm a ka thu buai hi ro rel na sang zawkah ka appeal angem midangin ro min rel sak ta che ka van nei zawk angem hun engtia rei nge a duh ang kum khat thla sawm pahnih pawh ani mai thei dam chhung aiah kum sawm hnih velah pawh a tla hniam mahna
eng pawh huama tlan chhuah ka tum ru em awangin kum thu chu ka poisa lo convict pakhatin judge azawhna kala hre reng mai kapu friends ro relna ah hian dam chhung tih hi engchen nge ni chu zawhna chu ka rel ruah a lian kher mai a ka pindan te takte ka khawvelah chuan ka tei seka khawvel zau puia tih tak zet mai a min chan tum tu ka nupui leh ka farnu hnenah chuan hnemna thir hrui zawng ka thon tawh ngei mai mahse ke ngei pawh hi ka thla a phanga hnem ngai ka ni si ani zota puanzar chu khar ani ta ka chhung te chuan ke aiin an tuar thiam lo em em ang tih ka hria ka pa chuan he an chhedawng cross hi rit avati dawn teh lul em thiam zawng i thiam chiang alawm mahse tun nge tan che tih in keimah leh keimah ka in zawta i thiam zia cham chamin te mah la a sawt chuang lowang te lo khan thu ve mai te i thiam zia chamin te mah la mi nuih ti zamai ini tak hi nawh chi zuar ruai tu thata a hmeichhia ruk sak tu ini awangin dam chhungin hnarim ber te thokin i tang dawn avana em ana lutuk mangi aw ka tih tum hmasa ber chu tang ve dang pakhat tal tlan chhuah duh ngei tur hriat chuah a tiam rual pui ani ka ril ruah Marseilles khua deka a rawn lang hmasa bera lu mehna hmunah ka hmu thei ang nitin khabe hmul met turin a kal thin chi a khabe hmul met tura ka va kal ve ni chuan hmul met tur ho chu hmaya bang si reng chunga an ding ka va hmu a an zingah chuan diga pawh chu a tel ngeia ani pawh chuan min lo hmu a hun tam zawk kan neih theih nan a hnunga mi chu a hma ah a din tira tin kein ka hma mi te chu ka leh pel lui bawk a diga bul ka thlen chuan bang hmai si chunga dingin guard hriat loh tur a zawiin diga enge i chan chin kan tih a kadame kumsawm panga nang an lo duat hle cheni awmin ka lo hre thawi a duat lo dam chhung i apil dawn lo hrisel tha taka awm turin ei lam lo warang che engtik nia emaw chuan thahrui kan lam a mawh hle ang zum i neiyem nei lo i nupui cha rawh plant phek khatna en rawh a khat ṭanin sum thun sela Dominic Lerich ron thon sela him takin i dawng nge yang mirin awm tak ani garden min melh reng ania gar chuan hloh thawn ang ngeiin min rawn pan ta chat mai renga vin zet mai in in inbia ani maw an tih a diga chuan eng thu vak kan sawi lo ve adam sam loh thu min hrilh mai ania a lo ti thuai a guard chuan a enge an ha a ro relna thu chhuak pai zo lovin a puak ke mai dawn emni mi deuh sawh takin an tih a a thian te nen chuan an nui hom a chu ka chan tawk tura khua rel ani ta anih chu thalai zet zawt khawvel leilung dana miril ro chak leh fim put hun lai nih ve nak laiin kumsawm hnih panga lek chu mi mi hui phai nui zat bur mai leh an nawm an maka nuih sawh mai ah ka tangta ani a tukah chuan ka plant chu ka dawng ta nge mai a dega chawi ang ngeia him taka ka han hmu thei chu ka mit tui a parul lek a ka hnuk a ulh teuh a rangva aluminium a siam a in zawmna a lai a awm inches hnih leh a chan ve vel a chei ani a ka han hawng chu a chhungah chuan friends singa a lo in thun ṭana kut zungpui tia vel ani ka mawngkhua a ka hnawh luh hmain voithum ka fawp a khawngaihtna tla chham tangka rawp tang veng tur ho chuan ṭhahnem ngai takin min la dap ngei dawn si hniam takah min bungbut tir anga mite an khuh tir vel anga thawmhnaw chu sawi loh mawngkua thlingin an ring hlel zel tawh ani ka rel pui hmawr tal a thlen theihna turin ka kar ka lak chauh a na takin boruak ka hip wangwanga ka hnawh lut ta a ka plant chuan ka rel pui a thleng chho ngei ani tih ka hre thei a tichuan ka pum chhungah chuan pawn lam thil mahse ka taksa peng pakhat ni ve ta ka nunna humtu tur leh ka zalenna thlentu tur chu ka pai ro ta a ka zalenna tur mai ni lovin phuba ka lak theihna tur kawnga min hruai tu pawh ani phuba lak chu chauh chu ka rel ruah lian ber ani ta pawn lam thim hmul chu zan khawthimin a khuh fel ta a ka rip chhung pindan te takte ah chuan
khohar takle ril ru bai vai takin keima in kom rana in chhunga chuan khawm var eng lo tak a in khai ve a chu wangin pawn lama duty chuan kut tum tia vela ria kwak awng atangin min rawn bih chang a piang chuan chiang takin min hmu thei thin ani a khat tawkin an rawn bih deuh fo si a ka khum tur bangkila in hungah chuan awng phah ka the pharh thawka a thal zawngin kan let thawka karamawlin ka hmai ka khu a ro rel na rap thlak takah chuan ka ril ru a kal lawra a nung chunga phum ka nih na dar kar atanga chhun zan zawma ka ngaih tuah thin ril ru chawl hman lo leka ka hman hlel thin na te tal chhuah thu chu ngaih tuah na sa hle thin ma ila ka hman hmawh lo na chan te le thil ka mit ngeya ka hmuh te le ka beng ngeya ka hriat te chu fiah fai fil taka i thinlung ngaih tuah na mit thla in chiang taka a hmuh ve theih nan helai borah hian hmun khata zia khawm ka thum dawn ani ka tlan chhuah hunah enge ka tih hmasak berang tunah chuan plan ka nei ta si a nei pawh a ka in rin phak ngai lo chu tunah chuan ka kaw chhungah ka rela a awm tarana ka thinlung thlamuan na ber pakhat ani tak chu ka tlan chhuah hun chuan Paris a rangin ka ving let le anga ka thah hmasak ber tur chu tunge ni ta ang nula rutu poliana nge kha chuta mi hek rutu mi pahnih te kha nasa taka min phiar tu te kha nilo pahnih mai a tawk lo an vain ani tur ani engzat maw ka hrelo an vain engzat nge an nih ka hre thei chiah lo mahse an vain ani tur ani an vain ka thatang ka that nge yang thingrem lian tawk tak chhungah bum ka hnawh khat latanga engzat nge lengang engzat chiah nge ka sawi thei lo pound somhnih somli somruk vel chu sen a ngai nge yang ka mai mit singa in chhunga khawn var in khaina ka mit a en na tur laka vena ka ramawl hnuaiah chuan ka thingrem chu chiang takin ka hmu thei a han en mai chuan thingrem satliah ngaih han tih that loh na tur ani lo mahse a chhung chu lunghal na hlo puak na tak tur hnawh khah tlat ani si ngawi te lawk zandar sawm chiah chiah a puak tur ani Police Headquarter 36 Square Days of Arrest ṭawng hnih na chiah chumi hunah chiah chuan a tlem berah police za somnga rual chu an awm nge anga chumi te chu an thi fai phiar tur ani bum chu an hminglam hun lai chiah in a puak tur ani step engzat chiah nge lawn nga yang ka hriat a ngai ani kawt thler atanga chhawng hnih na pindan thlenga put chhung minute ka chhut tel anga yang thingrem chu engtin nge ka dah luh takang a papi huai takin awm phawt mai rawh a hun taka taxi in ka thlenganga officer ni awm taka thupi aw hrakin gate duty pahnih te hnenah chuan hei hi dispatch room ah dah chho ro u commissioner dupar takha chief inspector duboisan a rawn thawn ani tih hrilh ula keipaw ka rawn lut chho ve nga lang kan ti anga mahse ka thu chu an zawm angem van neih thil thu ah an zawm mialin ka ring chumi te pahnih hmang chuan an vaiin ka that phiarang mahse vanduai thil thu ah ka hlawh chham takin kawng dang ngaih tuah ṭul nasa takin ka ngaih tuah a ka ril ru chu a ha em a ka chaw rawya zan khua khua in ka ngaih tuah thina a tawlh loh na tawp tur khawpa kawng ṭha leh du awm ka ngaih tuah chhuah a ngai ani ka ngaih tuah na sa lu tuka ka lu te a lo na zo ta a ka mit mu te chu a rawn chhuak dawn ta emmi chu aw tih tur khawp hialin an a ut uta ka thowa tui ka ina ka ramawl ka chiah hu a mu chungin ka chal hup nan ka hmanga a nuam suai chuaia tatang chuan ril ru hman hlela ka ngaih tuah hah chang a piangin chin te ah ka neih ta a ka phubalak na kawng ka hisap chu a tak taka bei mekah ka hanin chan thina ka phurin ka tha a tho thei hle thina zanah leh chhunah te pawh phubalak na kawng dapin Paris khawpui kawtthlerah ka ver vel ruaya Poliana ba chu ka rul hmasa ber anga chutah a roka min phiar tu police ho chungah ro rel tu ho ve kha tunah hian zalen ril ru nuam leh eng thawlin an leng emni ang le a an ni ho zawng tunah chuan ngaih tuah tel ri lo te ang ka ril ru buai ri em mai nakin lamah kala ching fel ve le ange nilo ro rel tu ho chu hma tel lo pawh ni ila
miking tupa ero kha chu ka hlam chhia mai theilowang phubalak da tur ka hre chuak ta min fin chhuah tu Alex Lander Dumas dam rengro se ale khabu The Count of Monte Cristo chuan min tivar to war si a chuti lai chuan kapin dan chunga khonvar in khai chu athim thuta kut tum lenglek kongkhak ong atang chuan eng aron luta kaphuzoka khwa alo var ta reng mai zingkhwa alo var le ta mo rilru ha le chaw beidong thin urin kalo tei tlei var thak mai ani mo chu zan toy zan him avani le ling cm ka khuma ka thukun ringa tuifin riat zau puya thlarkar pakhata zan re khowat hnuaya khohar le mal taka thu reng ni in ke insha a are vongvonga akha toka ka kongkhar sir ri thin chu ka bengin thil a hriat chhun ani chunglama tanga lo hmu ve thei si lo tur siama tangin gar chuan minron bi thin ani ti ka sha French Republic sarkar thil hriat chhuah chu a chhorna awm viau takang le mi poimo tak pakhat rip chunga an kal hnan tlat chu alo thi tlat mai chi a in ok hlumani chu pa chu Republic sarkar thar tan a poimo in an mamo em si a ma se mani in thatin an kutata atlan chuak ta dai si an thunun phato si lo min bi thla du su keizongin ken o hlum san lawang cheu dam hrisel chak thavara France guy ni a tang tura min thon hlan ka ngak hlel em zok ti hi shemairo tatang chuan katlan chhuak anga phuba kala to ang tang veng tupa I thian te ngai to chuan pangil nei tak ini ti ka hre chhuak e I thian te chuan tang an soi sa thina nang ero chuan mi I soi sa lo tlat Napoleon III na in bank asiam lai khan tu in nge vengang ti in an zota miswalin an vengang ti in a chan tak khamole tang miswal ven ni chu pang adam shan hau lawang le ole khati zong kha tun tuma tan chuan ni hri phot mai se ale peka min lo ngai thlak chhun zom sak le don nia